PC Hras channel a kan lo yo ma che Chhuanvawra zialung kho chan Hrangkhupa chan chin he channel a hiang kan tar lang to a fapa chan chin tuna kan soi ve don ani Hrangkhupa chuan fapa reng anei lova fanu nula thatak tak ero chu anei hloma chuti chuan ni zuarin azin chuak ta a ani zorna chuan meithai na thlenga an loin ngai ta a ti chuan thuan tiama nawi lo paya mi pani chuan he ni hi han aksela min han zong ro se meichia ani ero chuan nangman pui mayang che ati a ani zor chu meithai chuan a leita ni ti chuan naw lo paya a han hringa mi pa lo ni a tha em maya naw pang du tak maya ni tu mai na pan hriat lo wangin pa lo van ti huai maya a lo tlang wala a fel em maya a thian te tu ma in an tluk lova nima sela sa ka piang hian tu ka nge an ti a pa lovaka an ti chuan pa lovaka ni chuan chu sak ro u an ti a an chu sak zel mai thin chu tiang chuan voi tam takan ti a atopa chuan amang ang ta le maya anu hne na chuan kanu pa ka nei lovem ni ti in azot tangot maya taite enga nge chu tiang te mi zo tak le anu chuan a han ti a ani chuan thilom dan zong chu anu chu hrila pa ka nei lova falak mai ka ni chuan dam hi nuam ka ti lova ka in ti hlum mai don ani ati ta a anu chuan nei lu tuke pa a zonga paro pui beri nei lom Hrangkhupa lal ro pui takhi pa ni ti in a hril ta a chutia pa ka nei chuan ka zong don ne ati a anu chuan chutia i zong don ani chuan hei hi akla kalta che ti in Hrangkhupa ni zor a leikha a tira apa zong tur chuan akalta a pa lova chu akal zela Hrangkhupa khodaya han thlen chuan apa Hrangkhupa chuan siala lo khala pa lova chu lo kal naka apa chuan khoi khuang ei ni a khoi angai kal don alo ti a pa lova chuan ani a chu a mu a Hrangkhupa chuan a fapa ni ti a sheru renga ani chuan kapa ka zong don ani ti na changa Hrangkhupa chuan tungei pa chu a han ti a pa lova chuan kapa chu Hrangkhupa ni a i hrenga emo i hriani chuan a omna min hril ro kapu ati ta a ani chuan ole ka se khal hi zui zela kein ieng lo a hi karon akange ati a pa lova chuan sial chu zui ta a zui zela huanga an lut don ta a pa lova chuan kapu hei in sei pui hnuai an lut don ne ati a Hrangkhupa chuan lut ro se ti na lo changa sial chu a khal lut ta dum maya chuta Hrangkhupa chuan ipa Hrangkhupa chu keima hi ka ni ti na hril ta a chu tiang fapa nei ti a in hriat chuan alom em maya a chung te mu lo turin pa lova chu a thuk ru ta then maya ni nakina chuan a fanu te anu pui te chu an fe an lo honga Hrangkhupa chuan tuna hian nu tra nei ta ula engin pek phalang ti na zot loma thengkhatin kei chuan ka thri ka pe ang an ti a thengkhatin kei chuan ka puan ka pe ang an ti boka an pek tur chu an soi nak hloma an nu ber chuan kei chuan ka pu ang ati ta a chuta Hrangkhupa chuan a thu ruk chu a han phor chuaka hei hi in nu tra chu ni hi a han ti a chu vele thri ten or tira puan tha te an sin tira an nu chuan kei chuan ka pu ang ka ti kha ati a ponal nal mai ani an kom chaka meithai chun hangkova kapi nu tra mel thatak kan nei ta an han ti a pitar te chuan ani tak chu mole tunge ming ti na han zota an ni chuan an lo hre hau lova an han zot chopa tungei ming an han ti a ani chuan pa lova ti na lo changa a farnu te chuan chu zonga che mai kan du lo an ti a
Peter hne na chuan minga nei lo min juk sak sak ro ti nan soma mei thai te chu azuk kala hei in chuang mai Chhuanvawra ni ro se a han ti a an ni ho chuan ka pi te chui thiam mange an ti a an chum diat diata an chum hlum ta der mai ani ni khat chu anu chuan lei ka puya hian puan ata a puan ta hnuaya chuan Chhuanvawra chu mu a van lama han ena sang tak maya hian mu van lai leng van maya Chhuanvawra chuan kanu i puan ta khajial ro khai khi ta mu van lai khi ka han kap teang atia anu chuan taite inga ngot nge mui ka wangin ka puan ta ka zialang a han tia ani chuan nau pangin achang anin chunga i puan ta kha an chil che palang ti na changa anu chuan taite ika thlak thei phot chuan du le chil chevek ro se atita a Chhuanvawra chuan a han tin wanga akap ta a mu van lai chu alo tlata chai maya nau pangte chun lo tlan khoma achang chu anin chu tamur mur maya anu puan ta chu an chil cheta vek tak maya ni Chhuanvawra chu achung te chuan an chuang le zual ta deuh maya ni khat chu Chhuanvawra chu an huana valuta thlan hi a muta thlua maya apa hne na chuan hei kapa tu thlan nge atia apa chuan i u thlan ani kha atia adang te po chu azot zela i pu thlan te i pi thlan te i ni thlan te ti na lo changa chu tiang chuan ati zo ta vek maya Chhuanvawra chuan ani le engwanga thingen ni atia apa chuan Shrileya ho ten nan that vek ani ti na changa ani chuan ka do ne atia apa chuan do lo ve ilanau panglutuk mai atia Chhuanvawra po chu angoi ta ni khua lo reya Chhuanvawra chu aram chuak thina sa te hi akapaka mai thina akap thei maya aram wa do na piang hian apa chuan taite khimitlang chi pa khi chuan han chuang suang che ati thina ani po chuan ole alo ti ve mai thina aram wa do na pianga ati tak fo wang chuan makati le maya atopa chuan thil enge mo oma karam wa do na pianga tlanga chuang lo turamin ti fo hini ka han chuang te rengang atia a han chuanga a han thlir vel ta a chuta le an pi arala chuan khotam me mai hi alo om tuar mai hi lo ni a ina chuan a zukhonga apa hne na chuan kapa solai khuwa so tu khuang nge ni atia apa chuan o taite i han kalani mo avan poi vele khi lom Shrileya khuwa ipile ipule iute that zo tu chu atita a Chhuanvawra chu athinarim ta maya ka do nani atita a chuti lai vel chuan Hrangkhupan fapa Chhuanvawra hoisen maya nei ti thu athang huai maya Chhuanvawra chuan Shrileya do chu atum ta a farnu ten an phal lova i nge yang an ti po in ani chuan atum lui tlat mai si ti chuan a farnu te chuan a chempui chang nei chu ditipa an thu ruk saka a pho chu in hnuai fawai jing an phuma a fei chu thingkhona an rol sak boka nima sela Chhuanvawra chuan ang khotlang walte hne na chuan khuate u in siam ro u Shrileya khuwa irun nge yang u atia ti chuan tlangwal zong chun in siama an kal zung maya Chhuanvawra chuan a hriam te chu a hmuta hau lo maya a han zong thina a hmuzo si lo amang ang maya amang ang lutuk chu khuma a han tlutop maya a han muzang thala ditipa a chempui chang nei an thu ruk kha a han hmuta a tuna chuan ka chem ka hmuta ka kal theita tin pona zunzungin awa chuaka fawai zinga a pho chu a zuk zun khum lang ta a tuna zet chuan engma kangai talo ka kal wang mai to ang atia chutia ti tak tlat chia chuan a fei po chu an pele ta a apa chuan ani le
hi kaldon tak zet chuan thu ka hrilang che nakina chuan hrileya khawtlangwal zong khan keima hrileya an ron ti vekanga nima sela an nilovang hrileya meu chu a hai rual lovin alo kalanga a thibe chu artui tia taninga aka chimbala jam phut mayang nangma lem lo siam la chu toktara mangin ilo chang don nia ti ina hrila Chhuanvawra chu akalta a changel hian ama lema siama lungpui phena hian alo changa nakina chuan tlangwal pakhat hi lo kala keima hrileya aron tia Chhuanvawra chuan alo thata ale hle saka nakina chuan midang pon lo kala piang chuan keima hrileya anon ti theva ani chuan alo kala piang chu alo that zela an le hlep zela mi lei ringot po chu mi pani chofun tia thiana funa anu nung bera chuan hrileya chu alo kalta a keima hrileya ka ninga ye khonge in Chhuanvawra chu aron tia aka chuan chimbal hi jam phut maya Chhuanvawra changel milim chu ahan ka pa Chhuanvawr kha ka thata che ahan ti lau maya chu vele Chhuanvawra chuan ngoi ro hrilei keimang ka that zo ka che ahan ti a kho thluta top maya a thibe chu a le saka a tui thola khunga a tha dang lu te kha chu a khuaten an la jela an hota zut maya ni Chhuanvawra chuan khoi nge a khuate hian min fakte rengem atia daya chuan a riak ta a an khotlangwal te chu an honga kot chhuah chuan an lo muak chiam maya tlangwal zong mai chuan keima hrileya thattu anin ti theva Chhuanvawra farnu te chuan khonge Chhuanvawra ti in an lo zota an ni chuan nang ni Chhuanvawra le vor lova po kan hresep love keima hrileya thattu kani hi an ti zela a farnu te chu zak em in an hota ni atuka chuan a khuwa mai chuan milu chun lam ta bur maya tlailama chuan Chhuanvawra po chu alo ho ve na a apa chuan doi zepa khoya ngei om khotlai mai I farnu te ti zak lutuk ti in alo hau shep maya ani chuan tlaina omani nga ye ati maya ti chuan a eng lo fun a ipte mi chu han phora kapa ka chofun hian phelte atia apa chuan mi doi chofun ka phel ngai lo ve alo tia a farnu te po chu atir theva apa chan dan ang chuan an lo chang theva anu nung bera chuan anu chu han tir ve a anu chuan ani take a thil chu ti fu chang a oma ti sual chang po a omang chu atia a han phelnak chuan mihring lei hlir mai chu lo ni a nima sela ama a an thina ur ema wangin voi khata an thin ur chu are phut theilova Chhuanvawra chuan kapa ka tui thol hian in te atile a apa chuan midoi tui thol ka in ngai love alo tile a chu tiang chuan a farnu te po chuan an tile ta theva anu nung bera chuan anu bok chuan a han in le a tui thol chunga hrile thibe chuan a ha mai chu a han deng bal tamaya chu vele apa chuan khonge ka han in ve teang ti in a han ina hrileya thibe le lam chuan a ha mai chu a deng bal vele ta ni Chhuanvawra chuan kapa kan khuate milulam chu an ente lei nei pakhat manom lo topang atia apa chuan a han en vela lei nei pakhat ma chun lo om ta hau lo maya chu vele Chhuanvawra pa chuan thin ur tak hian za puyom hlom lutuk atia sekot rol chu la loka a hol dar zota veka an ni chuan ka vok chope ka hun ka ar loya hun ka cho chuma hun tin chuan lam tul lo zet chun siama zak takin an ho dar zota ni chu mi nuwa chuan hrileya nu chuan Chhuanvawra ka ngam lo ani ti a hreta a in remna siama rotta a hrileya nu chuan mi khuala han cha a Chhuanvawra kha lo jin ro se tuna zong engma kanin ti to lowang chu kan ngam lo ani e thatakin kanom dialang chu kan ku thi juk chim ve ro se a han ti a chuta Chhuanvawra chuan ka kal do ne
ti tapeka a chung te chuan an rem ti lova ikalani chuan I thi to nge nge yang an ti a ani la chuan thi te su e ati maya kala tum lui tra la apa chuan ani le tai te ikal lui tral don ani chuan thu ka chang che rile nu hi alusun mang an lai ni a phim khur tluk om love zu azuk che chuan in hlek suang che ati a ani chuan ole ti in kut chu zuk chim ta a rile ya khwa te chuan chhuanvawra chu an lo ti thakop maya nuama ti em maya rile nu chuan chhuanvawr ka zu hi han in te ati a ani chuan mi hurnu zu ka in ngai love alo ti a nima sela in tir phet chun tuma chhuanvawra ning lutuk chuan mi hurnu zu ka in ngai love ti le ben thla ka ruala leya zuktlak chuan chhuanvawra hmuya apera chu zu chu turne na siam hi lo ni a chhuanvawra chuan kan mi hurnu zu chu a thlum hrep mai ka ti in na han liaka a liaka a thi pha ta ni an ti a top ta